voina kan movie an hole tu chu double world ti kumsang ni somni panian ti chu khani kumtam takal to khan chimlam lalgam te chuan an lal tharlom nan lo neya an thenom hmaram te chuan thilpe ron pein an lal tharna lo mu chuan alom hleya mase chu chu in bum na lo ni in thilpe ron keng tu te chu assassin an lo ni assassin te chuan an lal thar chu ron than tuma mase lal veng tu te chuan lo dangin assassin pakhat chuan thata assassin pakhat zokin alo mu chuan tlan chho tum ve thung mase ram salian tak khian lo se betin banga vom pheya ase hlumta ni an thenom ramin an ron be wang chuan commander gon chuan lal chu malavat turina ngena an sipai te hroi tu tur mi thata kan hriat theinan tournament bo sai tura hrilin an tlai main an melma te chu be vata rota lalpo chuan alo pom sakta ni commander gon chu pon lama wa chuakin tukeng tu mu mang chuan an bul hnai khuwa sipai tha tha te chu tournament a tel tura somna thon chuak ta ni chuti lai chuan an bul hnai a kho pakhat eilein har sat na hmuna chuan sipai te nan tui hmuna nei chuna tang chuan tuen lo sema ma se tui thlem ema wangin awan tui te chu kudrokin an hole thina ni chuti lai chuan mi pakhat tuna chuan in chunglama tanga lu ru ka lo tuma an fountain omna chuan film phur taka uai thlain har sanna nei mi lowin tuya in thei pha mase karte chuan relo te ron muin kiltina tangan huala mase vanai thlak takin in chunglama tanga put gule theya mase karte chuan tlan chotir mai tum lowin anungan zui vesela in sakna le an siam chu anuya no pangom laya ti chimpalin abul hnain ha thok khonga chu no panglama chuan man mo taka tlan phei ngalin no pangchawa chan himta ni duna po chu lung phena lo bi ruwa a him toimo ti lain guard captain chuan a ron chutluta ni anuloka thukeng tu mu chu an kho chuan a ron thleng veya an kho chip chuan thu thon chu lo lavatin an thu thon chu mi puiten hena chuan a puang ngala commander gona chuan khotina insual thiam pathum te an tournament a tel turina ngena ti chuan an great general ni tlak an kha theidon ani dona na lo hriat chuan competition akal tur chuan in pengala thiruk mangsa thlia mai ni lo ti hmuti ra duani bese lo tak main hongale guard captain po chuan kan in pefeya an chief chuan tlong takan kal theinan du sakna hlan ngal bok an ram khopui beran pan main duna chuan anu thi to zana lan tira te tanga fakha chomna thina lo ni chief chuan honga chu fe cheto tak pakhat kumsom kalta indona ra phlak taka tanga honga na ron dam chopui to chu pelet leya tun tuma po chu fe chuan a ven him nge be se ni relo ta hnuwa an pathum chuan thalera kalin an ram khopui ber chuan pan ta ni mase thaleran kalpel ma chuan thilzum takhian guard captain choron vita vutkara chuan a podlut ngal bok khomol kai kong li takhian mi hring te chu tharon tum malo nia chaktaka ron be phei zotin honga chu fe mang chuan alo in veng thei hrama tuna po chu chan him ngal bok ti chuan in galrin na hun nei thei phain a ron be le thun chuan lo nga ka scorpion chuan an hunglama tanga ron be phei le thutin vanai thlak takin honga chu lo in siam rem le man hlawa scorpion chu na takina hlap tlan chhia mase scorpion dangin chaktakina ron be phei le mek mase honga chuan na takina lo hlap fu le theya khumol kai kong te chuan tlan bo ta ni mase din mun chu thalo hleya team member pathum tura pani chon ni to big wangani thuiwak lon kal le hnu chuan ni ron tla in khuapo thim tana an pani chuan hun ram laya cholin ta chuan zan rian tumani an mei che kiang an chol lai chuan duna chuan a thrian pa chu hriat chen le zual tuma honga chu chung te phubalak tuma kalani thuwa khe chuak ta ni kumsom liam ta lo langin marlam sipai te nen na sa takin an lo indawa honga u chuan an hmel ma sipai general chu a fei mangina that theya a fei po chu ti chiat pha bok ma se indona chuan chaklo laman pan zela commander gonan sipai danga ron tirbel tur thuwa soi lain tuma mu turanom theilo wangani chu thilwang chuan chimlam sipai te chu an hmel ma te chuan an that deuh veka honga u nau pa chuan honga chu chan chuak le man hramin ama chuan thi thlengna be ve ta ni gona na phatsan na te nom tak wanga au nau pa ina thi pha wang chuan an commander chu tha nge ya tuma
chu tournament chu phubalak na hun rem chang takani be se ni ma se tu ma khriat lowin commander gon a chuan thuruk te nom takalo la neya ani na diktak churan lang chuakin marlam lalram tana en thlatu alo nia a tournament po chai po chu thang lo ni in chu lalram fighter tha tha thana na arwa man alo nia ti chunol sam takin an hne theidon ani atuk zinga chuan honga te chuan an zin kong chuan zo chun zom leya ma se mei che pakhat chem lian tak keng sipai then khat laga tlan cheme khian muhlola secretaries men a ruk chu wangin an malo ni duna chuan an boina chu fachin felatuma ma se honga chuan in rol boilo tura lo tin mission pai mo zo kan nei thu a khilbok ma se chu hmunan chuasan ma chuan thildik lawa om tian khat chuaka thlipuina tak an lampan chuan a ron tle phei mek ani an thei to pin hun himlam an pan ngala thli chuan a konga thilom chu a ron chem dar hne hle honga te chu lung lian tak phena thlina chem bolo nan an lo in chel tang khram khrama ma se sipai rol ho tu pa chu in chel tang zo to lowin thlina tak chuan a lena dona na lo mu chuan a mel khri lo pon ise puituma va pan vatin a ke ya va chel man khrama ma se thli chuan at ema wangin an vai chuna len ta ni vanei thla takin thlipui re nu chuan vutkara tang chuan an ron tho chuak le theya liam nan nei lo ve ve bok an sipai chan tum po kha ron tho chuak ve le hlola chumi te po chu tournament a tel tum ve tho lo ni in anu nan chan hima wang chuan a sakor pakhat chu pe veya khopui lam chuan pan san ta ni anu re lo te ya honga te po chuan an khopui chuan va thleng veya bazara chuan marlam mi salan man ho chuan va mu bok anin mu khom na mun turan va thlen chuan tournament a tel tur mi tam takan lo om towa ma sen be sei lo tak main mi che pakhat chem lian tak keng po kha ron lut veya competition a tel tum ve tho lo ni ma se ma thalera tu sipai ho khan ron hual le fatin nulai na khret chuan ama ang khan tlan cheta tum leya sipai ho chuan hualin kiltina tangan beya ma se nula chu lo in veng ve theizel thum vanei thla takin an in be chun zom zel ma chuan sipai ho chuan thing trifeka commander guna chu aram sa khoilian tak nen khan an ron thleng to alo ni an tournament chu atu kan tran tur thu ron soin tournament an tel to chuan an ban san le thei to lo thu ron soya tlan bo tum chuan tha ngal tur thu a soibok chuta tang chuan an thil tia an thutak zia chu kha thiamin atu ka thlen ma ngein an teammate tur mi pakhatan zon mu wa tangaya ani lo chuan an disqualify mai ba ka than ni don ti na ni vanei thla takin ahman meche pakhat mu khana ron pana ahming chu jing ani thu sain an teammate ni tuk chuna ron in peya than tur dang an nei lo wangin an team a chun an tel ve ta ni atuk zinga chuan tournament a tel tu te chu stadium lian taka hian kal khomin ta chun in ti siak nan nei dona mi puitam takin an thlir rang bok commander chu contestant te ma chuan ron chuakin chu stage lian tak kal tlang thei ma sa team pathum te chuan round dot le an lu tur thuwa ron soya dan som ngai engma omlo wangin in tha po phalani chu mai ba ka team tin chu chainin an thun som thewa chu chuan tournament chu ati har sa sual don ani anu loka an ral thuam chuan la chuk trana inti siak na chu tranin contestant te chu an chen thuna chuan an zuang luta anel pui team ten en chuan thei top choi in bein contestant thren khat chuan an ke chep sualin a hnoya an tla thla team tlem te chona lai takan vatleng the ni galelam thlen tum chuan an beilea an tumpui te chu ti tlak tuma na sa taka bein avan duai zual te chu an tla hlumbok chu ai pola thalo zok chu sipai te chuan stadium chuan ron her dang lama an din na chain chu chet to mai ba ka anom na lampan chuan lungmom lian tak taka ron lum thlabok participant te chuan an thei to pin buman lo tum lea avan duai zual te chu ron chil hlumin thren khat an ek thlabok vanei thlak takin damchok team pakhat chuan ball lo lum chu uluk tak alo enin an thiamna dang dai tak mang chuan ball lo lum chuan bum zela me chhlang omna team te chuan ral lelam chu pathleng ma saberin pakhat nan nia dona le thrian te chuan an thei to pin dam chuan lo tum ve mek bok vanei thlak takin
an ni po chuan lunglo lum chuan lo bum theya a lehlama chuan vazuang kai ve thein pahnih nan ni ta ni tim hnih chauh pathumna ni tur chuan an in el towa mase mi pakhat chuan thir chaina a ke ti tang palin an leader chuan lo theiloin an thianpa ke chu tan saka adara puin ral lelam chu chak takin a pan puya finish line chu pathleng ve thei khram ma se an team member pakhat an chan pha thung a hnu loka inti siangna tla ho chu stadium an ding khom leya commander assistant chuan tournament an hlo chama wangin an hmaya chin chiana lo siam saka ma se la tlingte chuan in elna dot le an ma chon thei don ani commander chuan a tlingte chu certificate pe in te sar sa takan pal tlang the wang chuan lompuina hlana hongana lo mu chuan a chungte phubalak nan commander chu tha ngal mai duwa ma sen thi pha vek don awangin dona chuan a lo beng daya honga chuan a kut na takalo mer sakin jingina lo mu chuan thil dik lo om ti khia a train te chu va beng dain commander po chu an ma a ronding towa honga fei cheto kan chu ala khrian ni na langbok ma se mak tak main commander gun a chu engma khelo angin a oma inti signa an latlina wang chuan honga chu lompuina hlan ta ni tuna phubala ngal chuan a train te po chuan an thi pha don ti khria ta wangin thlantur dang nei loin a thil pek chu lo la commander chuan liam ta ni an rena inan let le hnu chuan honga chu train ten an lo dana wang khan lungoi lo hlea commander thattur chuan ama vakala tumani macedona chuan trulowa vain tha tir mai lo turatin phubalak dan thazo kom thu asoya tournament an chaka grid general ani thei chuan commander thilti dan chu lal hna soi thei don ani atuk jing alo thlen chuan anin elna dot le turatan an lo sin chuaka master lian tak tuian vala ka ngai ani pupul hnain va thlen chuan le lo nging loi loya mihring ten alua thilanda ti tla ka tum malo ni anu loka team ho chu puk lian taka chuan an luta contestant dang te po chu akole lama tang an lo lut ve thunga master lian tak buk chu zon chuan tumani mase master buk an mu thei ma chuan honga chuan pangpar mak tak tur a hi blut pala chu chuan ti zoi ngal vekin atur chuan ati chau chak hle bok vanei thlak takin honga chuan atur thana chu orange mos ani thule pangpar tur nei buloka chuan a tro ve thin thu asoya an thian panu na chan himnan tur thana chuan zong ta ni chuti lai chuan team pakhat te chuan nim sang tak tak omna hmun hian lo thlenga ma se thil dik lo om ti kha chuk watin khuyang tak hian me che ho chu a ron phuara ti thei nei loin ram hrui te chuan an hnuk bo ta ni a hnu loka team dot le te chuan ron thleng ve leya chung ram hrui te chuan an lo bei ve ngal bok ma se puk pakhata hian an vatlan che theya an be sei lo tak main monster tui chu an hma loka chuan a lo omani pakhat jok chuan a tui chu vala vata ma se monster ron let le thom khezui ngalin man mo takin an tlan chia ma sen pahnih chuan ram hrui khan lo bei le in dona te po chuan ron thleng ve chi bok ma se monster po chu a tui lak le tum chuan a ron thleng zui ve ngala mihring te chu thinrim taka ron bei phein an tui ruk chua chu an thlau pha ama chu kha ma liam ngal bok nula chuan monster tui chu lo vala vatin man mo takin a tlan chia ma se monster chuan beidon mai tum loin mei chia chu ve ngala lo thei loina lo bi rutani vanei thlak takin puiturin dona ron thleng ve chia a thian nu chuan monster tui chu lo pein monster chu hmun danga chhai chua tumani monster chu thinrim zual hleya ma se dona chu hmun sim tak taka atlan lo wangin aman thei mai big lo a hnu loka team te chuan monster chu hmun sim te a hian an chhai lut theya monster chu aduanga akal jak thei to lo mai ba ka puk chunglama chun a zuang kang thuta monster po chu tang hal bok maktak main dona chuan an thian party damna tur orange mos chu monster luwa chuan a suk muwa nula chuan dam do chu zuklain an zuang thlawata an thian pa omna chuan pan ta ni ma se chu rul lian tak po chu aron tal chuk vele theya mihring te chu chun zom le ngal bok ma se an thang tot le chuan a fatang leya tan chuna hun nei thei phain an thian pa chu dam doi khan va peya chu chuan reilo te aron ti dam le ta ni maktak main chu hma tanga chuak mai lo chuan
duna chu monster lian tak omna lama chuan a fakal leya ata na tang chuan chan chua tumani duna chuan tina ta tumlo thu khilin alua chuan han zuang kaya a helmet chu thei topin po chua tumani ma se chu thir chu lo in vuang het hle vanei thlak takin jingi po ha ron thleng ve chia han zuang kang ve in duna chu han po puya po chuak thei khamin monster po chuna ti hre takina kham bok anhu mi khring ta chu zuk bel chiangin uluk takina zuk ena duna na lo mu chuan an tuilak chu monster ma chuan ron dain abu kan ron ti boe wang chuan ngai damadila ma se tui chu tournament atan hun rei lo te chung ho dil zuin chemi lawan ron da let le tur thu atiam bok maktak main monster po chuan a lo rem tia anun nan chan hima wang chuan him takan ho phal sakta ni masen hriat lowin mi pakhat hian an chevel chu lo en thlave reng bok anu loka team te chuan an khopui chu an vathleng leya anel pui te team leader dam chuk chu inelna chaklo wangin an lo hrem leya honga te chuan el pui tur team tuman nei to lo wangin commander chuan inti signan hunung ber an nei tur thu le an team te nen chuan an in be tur thu a khila mi pakhat chawin great general din munjo chel thei wangani chu thun hret chuan team ho chuan lungai hleya an thlen te ngei tha chuan thei lo ani be sei bo takan omlai chuan vanei thlak takin meiche pakhat apola in thuam hian a ron bia honga pa thrian ani thu ron soin thilni na diktak chu mu tir tur thu ron soya team ho chu gam hnoi maktaka hian hruain chumlei wak chatak hian a ron tuama mun maktaka an lo om thut bok anu loka chu huna lung ho chu ron kangin an hun kal to zong zong a ron lang veka duna chu marlam lal diktak thla la dam om chuna lo nia phasan tu an pu hnuwa an hno chuani in chimle maran in ram theinan alal thutlenga chuna thutle nge ngai thu a khila an thu khretin thon hle lai chuan anu na hmun ngai a khan an let leya an mel maram lal fa pa lo nia wangin honga chuan thinrim taka a thren te chu kal sanin duna chuan soitur bera hre thiam lo hle jingina lo mu chuan a teammate te chu hlam che lo turin a vatia ma se honga chuan lo nam sanin anin thrian thana chu thei hil vek turin a khila a fai khan do tani thu a soibok chu thila wang chuan meiche chu lungai hleya trap chunga kal sonin a thrin te nen melman ni to tur chu hre thiam lo ni ma se nula chu khopuya kirle main sipai then kathian an ron hual thuta commander khan tournament atanga tlan bo wangin man tumina ron song alo ni asipai te chu va be ngal turin a khila jingi chuan a thei to pen lo be let ve bok ma se mel ma te chuan tam em awangin angun nam chuan tlo tlak saka le a su thlusuin sipai honan mu chuan an va hlap zu zota ma se va nei thlak takin honga chu hun taka ron thlenga nula chu ron pui ve ngal bok ma sen thren nu chuan chan him thei main commander gona khan jingi ke ding lama va vita hongan an thren nu chu an that mai don tia hriat chuan thlantur dang nei loin a ral thuma paya sipai ho chuan man tir ta ni ma serin lo tak mai in commander chuan jingi chu a zu pha chuang lowa a chem chu ron la chuakin jingi lung zona tak chuan a vita a hliam chuan a to hle hongan a lo mu chuan thinrim takina awa sipai ho chuan hnuk sonin a phubalak duna wangin atana hlu tak tak te chan sel chu pue ti hle kuna liam le hnu chuan duna po chu anin sualna hmuna khana ron thleng veya a thren hliamna tak tur chu va muin chantumin man mo takina va pana ma se dona chuan a tlai lutuk to ti kha thiamin nula chuan a thi main honga chu va chan chu khram turin a ngena chumi hnu chuan thizui ngalin duna chu lung chetakina trapta ni a thren ngai na taka chan ta ka wangin duna chuan beidon mai mai tum lo hleya khopui lama valet le ta ni a hnu loka duna chuan an elpui team leader dam chu kha wazong mu theya commander ni na diktak chu va khilin a thil ti dan te nom tak chu midang khil turin awangena ti chuan an khopui chu marlam en thatu te laka tang an veng him thei don ani chuti lai chuan honga chu an lalma phatsan tua puin hrem turin an lo hruaya commander chuan honga chu ti hlum turin lal chuang gen ani
mase hongan tha ma che chuan duna chu hun taka ron thlenga anmi man nen chuan thi thlenga in sula du thu ron soin ti chuna dan tur dik taka grade general ani don mai ba ka phatsan tu chu tha ni ngal bok don ani mangtak main lalpo chuan tournament chun som sel chu lo rem tia an pan hi chuan final stadium a chuan kaltirin knife tam tak chu huna chuan thlok kual renga masen pan hi chuan in beilowin chem thlok laka tang chuan an in veng tona commander beitum chuan an in ring hle guan an lo mu chuan a hote chu beitran turin a khila mi puikara chuan hmel ma sipai tam tak lo in sepin an in sual buai noi noya khopum chuan an buai ta ni vanei thla takin clan leader pakhat tournament a chaklo ta po kha a khovek him tu chuan a ron cha chuak veya an hmel ma te chuan bei ho ta ni chuti lai chuan lal chu commander guan a khan lo tlan chiat puya indona huna tang chuan kalsonin palais chungan luta ma se kong khar zong zong chu pon lama lo in kalvekin an lal chuan a mirin berin a phatsan ti chu kha thiam ngala an vai chuan palais chunga chuan kalhnanin chimlam lalram chu ti chiat veka tumani hongan a lo mu chuan an hmel ma sipai ho lama chuan a thrin pa nen an tlan pheya an lal chu walak chuan tumani ma se commander ram sa khoilian tak khan a ron beile thuta ron se hlum ngei tumin ring takin a khram khum bok vanei thlak takin honga chuan siam rem le theya monster ke ya chuan chun sakin chu hun chu thrin pa chuan ram changa lo la monster chu ron bei phei vele in na takin le ya tlo tluwa monster chuan that thei ta ni anu loka commander chu stepa lo han chawin engemaw hi han meta chu vele tuyal thei tam tak hi ron bachuakin stadium pum chu ti hu veka an vai chuan hal hluma tumani dona na lo mu chuan commander lampan chuan atlan chho ngala gona chu glider lian tak mangin tlan cholo tum ti kha chuaka inchung lama tang chuan a ron kang tan bok vanei thlak takin dona chu inchung lama hanlon kangin commander glider ka chuan han zuang kai thei hlawa an pan hi chuan leilam panin an tlak pha ta ni chuti lai chuan honga te chuan pares kong khar chuan lo han thleng thei towa hontuma bei ngalin asat ema wangin an lal chu mangang to hleya vanei thlak takin kong khar chu hun takan hong thei hlawa an lal chu mai ala tang chuan chan chuak thei khamin pares chu ron phuk zui ngal bok mase hadam na hun pon nei main honga chuan an thrian pa in commander glider ron titla lai chu muwa commander chu stage lai taka chuan ron tlain honga chuan thinrim le man mo takin nawa pan ngala phatsan tu chu na taka wa chuin afa pot tholeya thilzema commander ngong chu thil tlangin a thente phuba chu la theita ni huna liam le hnu chuan lal chuan khopuan chan hima wangin lom thu lo hila honga chuan sipai general thara hlang ka in ti chuan an khopui chu aven him chunjom zel theidon ani chu mai ba ka honga chuan an thrian nu jingilim chu lian takina siam tira ti chuan hrit ring ani to don ani huna liam le hnu chuan an thrian nu thita thlan chu an lo vatlowa an zana va hlanin anin donan ti top theinan duna chuan marlam lal thu thleng chu alak let le ngei tur thuatiama ma se in lama pan ma chuan duna chu monster puwa khana let leya atui chu fa pelet le in thrin tang kai tak tur ka pa siam pha a movie chu top ta ni